zanina chuan Martial Universe kanen chunzom lenga episode masa khan man lai demonic beast blood essence la kan tum lain linlang tiana ko chunga tangin ama chenchil tu demonic spirit aron chuak ti kan thlir ho towa lindo chuan sol master than khat chu an thi nu apo an spirit aladam thin thu le an taksa le an chakna nei le nan midang an man thin thu soya chung zong a khre theidana demon spirit chuan lindo apo chuan chenchil tu spirit an ei ve don ti kha thiam hala a spirit chu ran chotir ve turin atiani Dio apo chu ran chuak ve a demon sual chuan linlang tiana chu demon blood essence chu lo wala turati in ani chuan Dio chu lo be tu mani in be na chuan tranta spirit pan hi te anin sual lai chuan lindong ale linlang tiana po chuan demon blood essence la tu zok ni chuan lo tum ve meka anin be na chuan holy pool pum chu atin hing loi loi the ani spiritual chuan Dio chu spirit dangang mai ni lo te kha thiam fata achak ema wang chuan tunge ni na diktaka zot ani Dio chuan in ti thei takin tunge ni thin chuan tilanga heavenly demonic marten kanami ani ti demon sualina khre chuan makati ina chiai hle ni masetlo mai tumbig lowa chuan in beina huna energy te chu ama ti chak tu ve kan ni big thu sain Dio chu be chun som le ngal buk lindong ate po chuan lo line be meka linlang tin at chuan a phoenix mang khan lo be lain lindong at chuan lo hlau big lo hleya si divider sil mangina lo kap let ve ngalani Dio te ron lang ve lain spiritual chuan Dio chu atal chu the ring lo khrim khima ma se Dio chu spirit dangang mai ani lo wangin a technique chakber hang po chuna tan tir thailo ani in beina chuan an chak thei don lo tian khre ta wangin linlang tin a chuan man lai demonic beast an phurna formation chu ti chia Dio chuan an chuwa tangai thu lindong a chu lo khil ve bok ma sen chu thei ma chuan linlang tin a chuan puk charon ti chima formation ati chia ta wang khan tharau tam tak hi ron thlok chuak ngalin khovel pa ngaya ron chuan tumani lindong a chuan tam chuna chan san ya an hriat lo wangin linlang tin ate chuan an kalsan ta ni pool chunga lo in cultivate mek te po chuan thil chim chuan lo kha thaya an chiai hlom hle ni chuti lai chuan spirit lan chotum te khan an ron be ngala an thei to pin an lo be let ve bok pon lama clan leader te po chuan achunga chuan thil dik lo engemaw thleng tian lo kha theya lin clan leader chuan an nau te chu an dynasty pumin ngana turan ne wangin an chan so watangai thu lo soya ma se an lal chuan ti thei an nei lo thu le formation chu a thei anga gai an lo siamangai thu a soibo chuti lai chuan lindong a chu pukmonga chuan a ron har chuak hlola sila chiat to wang khan demon po chu lo zalen towa anom na puk chu chim vek box sia wangin chuna tur lampon kha thei mai to lawani lindo ka chuna faila chukin chu crocodile demon chaktak chu an be angai don ta lindo ka chuna in rin lo laya be thut tumma se chu chuan demon chu ati thin rim zual mai ani
diwa chuan etek pa ngai mai chuan chu demon chu atina zolo tur thua lo soya ti dan ngai tu chukin lindong chu chai boi turin atia chuti lai chuan spirit chu lo tha tum don ani Masa chu demon chu alo chak ema wangin lindong chu na 9 level technique kha lo manga lo pui vele atumani masa dewa chu na chelgai thei to don lo wangin ti ngai na danga kha to lo wa a divine ancestral sil power chu mangta ni demon spirit a hibral chiatia spirit thlo chotum te po kha an tham ral ngal veka inchunga in cultivate dang te po chu him phain engthil chiang e thleng linlang tin a chon lo zot ngala lindong ate kha ron lang vele in lindong a khan demon chak tak spirit a hib lu wangin alo chaw ve dewa ma se that thu so in an demon tha chal chu ron enga fei po war chak tak khia ron in siamani diwa chuan lo soi fein demon thren khat chuan high level spiritual treasure an siam ve thei thua soya ma se lo bera nirvana face dal kai to chin an ngai thua sei bok lindong a chuan demonic beast ten spiritual weapon an lo bua sai ve thin chu makati hleya chu fei por chu chakema wangin diwa chuan 100 dynasty batela po tangkai taka man thearin thua soya demon chaktak blood essence an nei phei chuan chu demon chu nakina ala samon thei tur thua soya ma selin dong chuan ala kha thiam lo hle chu fei chu a fei ma sa ai khana po ar chak jok da ya diwa chuan an demon tha taksa chuan a blood essence ala om tur thu sein lindong chu la turin ati zui bo linlang tin atekha ron lang vele in moling a chuan ang thil chiang yan zukti alo zota linlang tin a chuan lungai mel takin puk thuklama energy hi patum lain lindong an tharon tum tho seya chumai ba ka demon blood essence la ka tuma wangin manlai demon chaktak chu a chho zalen tho seya lindong a po chu adam chu arin lo thua sei bo an thu hret chuan elders te po chu ati thinrim hleya chu bi chu aron zalen leni chuan an dynasty pum chuan an chiat pha vek thei dona lindong a chuan holhomin clan leader dang te chuan lin clan leader hena chuan lindong a chuan clan mile sa ani wangin athil tia chuan mo phurna la turin an tia ma se an in biak lak lo lai chuan lindong a chuan zuang chuak ve hlola linlang tia na thu sei chu don vek ani thua ron se ani ato sen khat chuak ang tia hlau wangin linlang tia na chuan lindong a chungai dam dil vat turin atia ma selin to ka chuan anga tan ma lo ti loin thudik chu soi chuak veka demon tan na formation ti chatu chu linlang tin a zok chuan ni thua soi ve thung ani midang ho chuan lo ngoi thapa tu zong e thudik soi an kha thiam lo hle an ho tu pa ber chuan ang tin nge ron chu le thei lindong a zo ta lindong a chuan man lai demon chu a hne thu le a spirit po a tha len to thua lo soya midang ho chuan an lo oi lo na sain athu sai fiana turana yeman lo zotani lindo ka chuan demon spiritual weapon chu aron phora an ho tu pa in alo mu chuan a hlimin lindo ka na lo hne thei chu fakleya lindo ka chuan wa nei wang chu ani thu alo soeni an lal chuan chu demon spirit an that thei lo chu mana tanga an rilgo ti boy thin tu ani thu soya kum tam tak liam ta khan chu demon chuan an dynasty chu a bei chiam thu soya khan khang a champion ta chuan bei ve ma se an hne thei chuang lo ani an mangang chuan super sector puinan nge na super sector chuan demon taksa chu hne thei ma se a spirit chuan that thei lowa formation pakhat manga tan tirin engtikai mo aron chuk le theng ti chu until lau ber ani thin ani chuti lain lindonga na spirit alo ti hlum the wang chuan an lal chu hlim hleya athil te wanga lom thu seinan aral thum lak chu anei thei thu a sei buk lungai na turemon lo ti chu
himna zo kai thla ka wangin lin kan te thil ti chu angai dam hal bok an buina beran sin felta ka chuan an ho tu pa chu an champion te chu lova chol hadam to turin atia ninga hnu loka an dynasty ayo chuan an chua to tur thua sei bok clan leader le midang ho an kal son hnu chuan moling a khana pa chu va biain ngatinga demon spirit a thadan chu lindo a kha zolo azota apa chuan lindo a khan danglam na taka nei thua soya engpo chu ni se until ti thailo ti theitu ani wangin zot po ni se ati dana sei du don chuan lo thua soya lindo a chu thena siam tung sok turin moling a chu ti ani zana chuan lindo ale diwa chuan an demon blood essence lak mangkhan yena cultivation level chu lo up sakan tuma lindo a chuan yena chu ngai tu hle ni ma se diwa chuan a that tur thu sein chu demon blood essence sakna chu a hiblu chuan ahma zonga in yena chu atang kai tur thu le achak phasa tur thu a se ni lindo a chuan demonic beast den nirvana face an kai chuan me khringa an chang thei an ti hi thudikani yem diwa chu zota diwa chuan chu ting lo ngai tu boilo tur ati in 100 dynasty patilatan chau in bua sai turin atia linlang tiana laka chuan an film khur zuala ngai thu sei bokin chunlama an thil tia wang khan phubalang na huna zon renga rin thua sei bok Bencana balas dendam. sinron thlakin miss kingzui kha amaster in alo kowa amaster chuan thuthan khat lo soin 100 dynasty battle chu an tran trap to tho soya ma se tun hai mai khan ancient battlefield ta chuan engthile mo thleng tia khre thei tho soya vai vi turin miss kingzui chu ti ani ancient battlefield chu man lai mi te chen na mun thrin ani ya chu huna chuan spirit treasure le thil lu chek sen lo awmani chu mun chu super secten 100 dynasty battle an bo sai thin na mun ani ya chu huna chuan dynasty chir sen lo tanga ron kal khom te in be thinin Dayan dynasty chu dynasty chaktak ni lo ma se anlal chuan an champion te chunga chuan be sena sang takan nga thua soya an theitop chu turina hilbok lin clan leader chuan lindong ale linlang ti na chu fuya an lo in huwa to na chu da thatura tiin an clan le an dynasty tan an theitop chu turina tiani anlal chuan fa pa moling a chu an kalna chuan hroitu ni turle midang ho chu thil khil fiasel turina tia lindong a chuan hun gei lo te chungin linlang ti na hne thei tura an ti chakmana wangle holy pula demon na hne wangin minarana ni lo thua soya trena siam khram tum turina tibok 父皇，我知道了。 champion te ho chu ancient battlefield ta kal tur chuan anin pei to hle ya anlal chuan thu sei la in film khur hle turina cha achan chu monster hlawm tak tak anom mai ba ka dynasty danga dragon kal ten en chuan anin ma chona ngai changa om don wangani chumi hnu chuan ancient battlefield ta chuan an luta episode 37 chu top ta ni